Umm Thenzawl golf course and resort tih ah hian vawiin hian kan lut chhin dawn a ni. Umm tun hi chhun dar khat a lo ni der tawh mai. Tian dilpui tang kha kan phei a Bawrpui road lamah kan tlan phei a tichuan golf course golf course an tih kha a lo awm ta a ni. Umm ka lam fuh hleih thei lo ka tih kha. Reception counter a ni ta a ni. Aw kha kha umm chuan rules leh eng emaw neuh neuh kha enge inhrilh ngai awm mi? Motor kha maw? Aw. In kan thlak dawn chuan kum hi hall thlang vei lampang a in park a maw? Kan thleng park chu tlan thei. Eh. Motor park na tih chu. Aw motor park na chu sawmi hall thlang lampang ah sawn zawl a awm a tah chuan a bak chu tlan thlak thei loh a ti a nih chu. Tan a park thei lo. Aw theih tho e. Chuan phone camera chu in ken tur aw. Chuan a phul a in kal khan maw a hall awmna flag in phun a zel area chhung luh phal loh a fine awm maw? Fine awm. Fine. Fine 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 luh phal loh a. Sawmi hall awmna flag lo in phun zel mai ka mi. Aw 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 chuan thlalak a theih vek a. Aw chuan phone camera in chei ang a eitur in pai ang. Eitur awm lo maw? Umm kha kha rules a ni umm khuai khuai maw te kha i ti mai mai maw aw golf course ka lam fu thei lo a kan lam dik tawng a a sipel ka hmu ta golf course tih lo ni zawk a nih hi go aw golf course a a a va mak e golf G O L F golf C O U R S E golf courses ah um kim deuh in kan la hrim hrim ang e ah hetiang lai hmun la kal lo te kha ka subscriber te a inawm chiang tih ka hria ve tho a na Thenzawl ah Thenzawl a hmunpui ah lar ve deuh deuh Mizoram pumina ah kan han kal chan chhan chak thin te kha a awm a eng umm umm ani hi sawta kan hmuh bawk dilpuia kan hmuh bawk te khan nia an lo phei ve leh a ni tourist Mizoram rawn fang ve hrim hrim an nih hmel a ni ni hi maw umm kim deuhin kan la ang kan tih kha hei helai reception a ni a ah an ti nuam hle mai a hei a hmun hi a hmunah hian chutianga hian intihhlimna leh item kha chutiang kha a awm lem lo a amaherawh chu a hmun hi. a nuam ta hrim hrim a ni aw khulai pawh a inbin tap tap mai han inbin tawp tawp nan te pawh khanin a va nuam dawn em phul zo phul dik tak mai ahh grass phah chawp ang chi kha a ni lo a zo phul dik tak mai enkawl mam taka enkawl kha a nia han lum tawp tawp pawh ni la kan bal thei dawn lo ni e inbin a van chak awm em ka rawn inbin dawn. Aw in bin te lum tawp tawp te kha man chawi a ngai lo va hang kha ti thei thei kha chuan ti ila free vek a nih chu. Kung fu saw te pawh a man chawi a ngai lo. E duh tawk ka han tlan thlak a va chak awm ve. Hei tlan siak dawn mi. Eh. Lum leh teuh lum leh teuh lum leh luk ru. Oh oh oh. Eh mama lum zel rawh mama lum ve rawh. Lum ru lum ru. Oh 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 oh. Eh kha kha ni ka chak ni kei pawh. Oh lum nana chak awm em mai. Oh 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 khu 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 khu. A thi ta mi kha kha. Nga ti nge. A lum duh tel tel hle. Nana pa chu a talent a hre khawp mai. A lum tel tel mai ni a lum duh lutuk. Lum lamah chuan kan tluk thei lo hrim hrim hei chu fitness a nei thal tuk lum kha chu maw. Hei amah reng reng nen ila a te fel nal mai a. Aw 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 umm e e e e khai a va han lum duh ngai em umm khai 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 a mahni theih zawng te te hi a awm a aw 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 e e aw aw a an lum sup sup lem lum thlarau an chang a ni helai hian aw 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 e aw aw umm lum thlarau an chang ta umm a man chawi a ngai lo khan kha a tha a free vek a ni umm in lum siak na kan nei law law dawn a ni chhip atang khian tunge lum thui thei ber e palu te kan kalna hmun hi enge hming kha a sap hming khan han sawi ve teh le eng course nge an tih kha han sawi teh a hming kha lam a har riau mai han lam teh nang sap tawng leh hindi thiam deuh enge hming gold course ti tawp rawh gold course a hawrawp ka chhiar chung pawn ka lam fu hlei thei lo a a hming an phuah hi fu lo riau mai. Thingtlang pa kal tih takah helai hi kawng a awm reng a, kan leh ta hmaih hmiah hmiah mai a buai thlak thin aw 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 thenin an zuan khum a thenin an lo zuan khum e aw helai hian he tu leh fate nen naupang te nen intihlim in kal ve thin rawh u a nuam dangdai ve khawp a ni. Phul hmun Convention Center an tia Convention pawl hi awm a mawni tiraw Zawlbuk group nu ho chhe lo tak tak te an lo lawm a che u gold course atangin. Lai convention hall hi nuam hle mai hei ehh tik a bang hrim hrim hi tik vek a nih hmel hi a a hei heng te pawh hi tik aw thing vek an hmang a ni umm a natural hle mai ceiling te pawh thing vek. Convention hall aw a an bih duk duk mai thingtlang pa tih takah an bih duk duk mai ni chhung e Khi tah khian hei hi khawvel ram hrang hrang hei hi sana New Delhi khi keimahni nia. New York khi keini kan nia. London ah dar riat a ri mek a tunah maw chuan New Delhi ah hian dar engzah nge dar khat leh tih a nia aw New Delhi te nen chuan kan in ang khat reng a ni kan time hi maw New Delhi te nen kan in ang khat. Tichuan helaiah hianin chhungah hian ahh khawvel ah India ram aw ram hrang hrang timing sana khan lo dah a helaiah hian an en lawk ang umm heng sana khi ram hrang hrang heng ho timing a ni ta London ah chuan tunah hian ahh dar sarih leh minute 15 ri tep a tichuan ahh New Delhi ah hi chuan dar khat leh minute 15 aw hei hi chu New Delhi hi chu tuna ka sana bun lai nen pawh a inmil khat reng mai Bangkok ah chuan tunah hian dar hnih leh a chanve minute 15 in a pel a tichuan Tokyo ah chuan Tokyo hi Japan niin ka hria Tokyo ah hi chuan dar li leh a chanve minute 15 in a pel chho dawn aw khatiang khan helaiah hian ram hrang hrang sana kha time kha a lo awm tlat mai ti hian an nung vek a ni helai sana hi umm chu pawh a chhung dinhmun a ni mai awm e. Darthlalang chhanah kan la a khu khu a chhung aw hemi hall chhung kha. Umm a chhunga luh chin a chak awm hle mai a dai nuam dawn thing vek a ni a chhung ceiling kan tih pindan bang zawng zawng kung a khaw thing vek mai a ni a chhuat pawh khaw thing thing tho an phah niin ka hria chhuat ah pawh khawn maw chuan hei helai varanda te hian chair nuam tak tak an dah a hemi in hi ahh hei ar theih ni awm tak a ni in hai aw aw hei hi choka choka a nih hi ah choka ka tih hei hi ei tur tah hian ei tur a order theih ni awm e an ei tlat umm par te pawh an khawi mawi hle mai hei par mawi te an awm a ni par mawi tak an ni par mawi tak. An par hian nun a ti hlim a, mit a ti tlaih a, hring nun a ti famkim a ni. Tichuan saw lam tang chhip ah sawn kan phei leh ang saw kan thian te an phei leh zo tawh thla ka la khawmuang thin a. Chuan pangpar mawi te pangpar mawi te an lo lang leh ta a, an van mawi em tawh aw hei. Siam chawp siam chawp te pawn ang a mahse an nung vek a ni pawt ah hian mawi tak a ni mawi tak mawi tak a ni mawi tak par mawi te chuan khi lai tlang chhip a inte khi kan chho ve leh ang kan sawi tawng khan helai golf course ah hi chuanin ih Tianga han in sawhna tur emaw item eng emaw vak kha a awm lo va hmun nuam fan tawp kha a ni mai a helai hi motor parking a awm ta amaherawh chu helai dah lut tur chuan parking fee kha chawi ngai ve ta pickup kha chu pawnah an dah daih a ni parking fee chawi kher a ngai lo chho ang tilai hian. Ah thleng chho ah viewing gallery ah helai hian thian te ho an thleng leh tawh a nge maw an tih dawn ni aw buaina an lo siam leh dawn mi an ni ho hi a ha hahchawlhna kan thleng leh ta. He nuam dang dai hle mai. Heng hi bathroom bathroom an nih hi bathroom pawh fai thianghlim hle mai kut silna chuan he ah thianghlim hle mai hei umm thianghlim nuam tak a ni hetah pawh European commode a lo awm tawh a he a changkang e helai hmun chu hei thianna nuam tak a awm vek a ni. Hmun nuam tak a nih hi hman veng vawng ni la hei zan riak a zu chhungkua kar khat vel te han khawsak te pawh chak awm a nih hi choka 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 helaiah hian ei rawngbawlna a awm ta mai a. Tui te a function em tui a awm lo heng hi hetianga zu hmang leh zu riah chilh ang chi kha an awm tam lo a nih hi helai hmunah hian kinah chuan an la awm tam zel ang an la pung zel ang a mihring chuan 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 saw lam saw kan lum tial tial na kha a ni ta a ni saw lam saw mual dung phul hmun thui thla em em mai kha a ni lum tial tial na hmun kha mawi tak em Thenzawl atang khan khawchhung atang khan kilometer li kilometer li vel bawr a nih ka ring umm view view ah ka lawn chho chhawng chungah ka lawn chho va chuan a nuam leh hle a hei thi zo thi fim a tho vat vat mai leh nghal a nuam dangdai hle mai. Khulai a mawnga khu dil a awm ruih mai a hunglai dil te khu an enkawl uluk in a kam vel te khu chei mawi vek ni ta se a nuam ngawt ang. Thenzawl hi chu a hmun hi chu lo rem ang a aw heng lai te hi khawpui han plan nan a aw a ni tawm tak em mizo kan at em em na chu khaw hrang hrang ah khaw te reuh te te in a tlang chhip ah awih pang per ah kan awm a ah chho zawng in rit kan la vek a. Kan khaw kawng laih nana kham park kan han su tlang a kham sang pui pui ah thingtlang khua in sawmling a awmna in za awmna za sawmnga tih vel lek lek thleng tura kan kawngpui ah laih nan leh enkawlna senso atana kan ramina sum a khawh ral hnem zia te hi ka ngaihtuah thin a. Khatiang a awm darh duar lo khan in sawmlinga in sawmruk sawmsarih in za zahnih tih vel lek lek a awm lo khanin heng Thenzawl ram leh a chheh vel ah tlang ram ni bawk si phaizal nuam em em mai ah te hian han in beng khawm ta ila tichuan khawpui a lo niang a. Khawpui mihring tamna apiang kha economy thang chak a, ih sum leng vak a tam a, ti tiang khanin thingtlang a ri thei harsa bak berh a kan awm thinna kha kan pumpelh hrim hrim dawn engtia sorkar in a tih vak a ngai lo ti mai ang ih thingtlang lam harsatna kan tih kha kan pumpelh thei mai awm ang aw tih te ka ngaihtuah a chuan. Ram hnathawk peih leh huan hlun nei te chuan thingtlang lamah khan han nei a, farm ang deuha an nei a, ah an riah chilh mai thin zawk te kha ni ta se maw tiang zawng te khan kan ram hi han inlet thei tai lang chuanin kan dinhmun chu zia khawpin ka ring amaherawh chu mahni pianna khua seilenna khua nih chuan ah khaw chhe te a khaw te reuh te lung ti rik rek kar a khua awm pawh kha ni lah pen chhuah san hi kan hreh ve em em a khawpui ka ngai lo ka duh lo kan han ti ve tho a ni umm ami rilru bur mai kha chu lehlamah chuan hmasawn zel na ngaihtuah chuan a fin thlak lo a ah mihring leh changkanna lam ita ah hmasawn tum apiang kha khawpuiah hmunpuiah hian an pem lut thin a ni tilai te kha a ram a rem em a kan sawi ve duh duh a kan chief minister ina khawpui thar Thenzawl a din tura hman la te pawh hi a awm ngawih ngawih a tha ngawih ngawih a thlawp awm a ni pem khawm ruih ruih ang u Thenzawl ah hian ho u. Thutthah chawlh na a ni a lang. Hetiang motor te hi a awm a tlan kual na khawm i lang kual zawng zawng kha tikhan an tlan kual pui ve thin a passenger an phur a hun kan nei lo a han fan kual a han chuan kual ka chak teh lul nen he thil hi hun kan nei ngang lo a ni electric hmang a ni mai in ka hria ang a ui tikhan an hire a. An thui tak tak khan tlan kual pui ve a ni. Umm khan vawiin kan han leng kual vel a chu kan duh tawk chho tawh mai ang a hun ngah rei tak mai awm theih kha chak awm hle mai a amaherawhchu chu kan chhuak tlai a hun kan ngah lo em em a. Darkar khat den den bak kha hmun khat chuan kan awm thei lo a ni. Chuan helai Thenzawl golf course an tih ah hian ah nun hlim nana lo leng ve thin ula khawvel dam chhung tawi te ah tianga hmun nuam Mizoram ina kan neih leh hmun tha kan neih te hi kan tu leh fa te leh keimahni ngei pawhin a. Han hmuh a han fan ve te hi a bengvar thlak in a ti hlim ve a dam chhung tawi te hi lak lung run lutuk loh te pawh hi kan zir thiam ve a tha khawp mai lo leng ve thin ang che u. Aleh tikhan. Golf course atang khanin kan haw phei leh tawh a, minute sawm vel bak kan tlan lo a ni. Chuan khaw chhung a thleng phei leh ta mai a ti hian hei Thenzawl khaw chhung hei a helam hi helai chhang lawkah hian Thenzawl field nuam em em mai kha a awm a, chuan helai veng hi veng hming chiah ka hre lo va hnung lam hnung lam mi te chuan enge an rawn le. Chutah mat leh ah chaw kan ei mat ah chaw kan ei dawn a vangin pawisa kan keng a chhumhmin sa chu chu kan ti lum ang a mat ah chaw kan ei ang aw tichuan helai Thenzawl bazar veng luh lai ber kha a lo ni ve mai a he lam hi Lunglei road a ni mai a Lunglei road kha lam kha chuan helam hi Aizawl lampang aw Serchhip lampang kalna a rawn peng phei ang a tichuan helam road hi helai hi Zote Zote road an tih kha a ni leh mai helai kha hian Thenzawl khua hi a bazar lun lai kan han tih deuh vek bik a hi chu a zau lem lo a ni a la chep lo a ni. Sawmi golf course kan va kalna golf course kan va kalna hmun atanga kan thlalak an en khan an la luah zawh loh zia te a la thawl zia te Thenzawl khaw ram rem chin hi Thenzawl ram rem chin hi hmun za a then a hmun khat bak hi an la luah lo tih ila kan sawi sual lo hial awm e Thenzawl khaw rem khaw ram rem chin a hi chutiang khawp chuan Thenzawl khua hian ram an nei tha a ram an nei rem a ah khawpui han intin nan leh han in ek chhe beng nan a chak awm em em a ni. An ram hruaitu tena ah khawpui din nana khawpui thar an din nana an rawn buaipui viau mai te pawh hi a awm mai hawi a a la hlu hle dawn a ni amaherawhchu khawpui thar han siam leh han din te hi tih mai mai ni lo va ah sum tam tak chen tam tak a luan ral a ngai a umm keini ang rual te chuanin a nih tur ang deuh te nih chhoh hun chu kan hmu phawk her tawh awm lo e chung hunah chuan kan tu kan fa te erawh hi chuanin ah chung hun te chuan la rawn hmu pha turah te pawh ngai ila. En a tawp e. Umm chuan ti hian tian tian Serchhip lam kha bazar atang khan tawite minute hnih khat lek kan la tlan a ni tichuan hei ti hian khaw tawp lam veng hmawr kha kan thleng leh nghal mai a chuvang chuan a then chu khua hrim hrim a hi a lar leh ah a hming len ngaihtuah erawh chuan. Mihring cheng leh a aw ka tih khawsa kha an la tam lem lo a ni. Chuvang chuan hmun ruak leh hmun awm la zau em em mai a. Amaherawh chu Diesel i thawn dawn. Mi hausa ho hianin hun lo mai ang. Helai khawpui chheh vel hnai ang te hi chu in hmun te ram te to em em a a bik takin Aizawl Lunglei ah mi hausa ho hian umm ram hi a tlawm lai tih in an rawn chuh a an lei pawp pawp mai ni Thenzawl ram hi tia i hmuh theih chin heng lai hnaia ram tha deuh hi chu ah mimal ta vek a ni a man to tak tak vek an ni tawh a ni. Aw hetiang khanin mi hausa ho ina sum dah that nan leh nakina hei la hlu tur a nih avangin an lei pawp pawp mai a ni tunlai chho hian tiang vel chu Thenzawl hi an dinhmun mek a ni a aaa Mizoram khawpui lian chho thang mekah chuan a ber a kai hial awm e. Pem lut thar hi an tam em em a pem khawmna khua tur a ni a la pem lut thar zel dawn bawk ni te pawn a hriat a ni aw tikhan hei khua chhung atang khan ah minute nga pawh kan tlan phei pawn ka hre lo e a tiang chuan. Bazar lun lai atang khan ten khaw tawp veng tawp chu kan thleng phei chu ni ta mai a tihian Aizawl road lamah kan tlan a aw tikhan in awmna chu tawp ta tihian ramhnuai a ni leh nghal tawh mai a ni tichuan pu lai thlang deuh lawkah hun mat a awm a mat khuser chhip kawngin a kan ve thung a chu chu chutah mat luiah chuan keini team ho hi chaw kan ei dawn uisa kan ei dawn a ni. Umm hian tun hi tlai dar thum a lo rit a mat kan thleng thla leh tawh a Thenzawl tang khan minute 20 vel kan tlan thla mat kan thleng thla helaiah hian chaw kan ei lawk dawn a ni tlai chaw kan ei dawn a kan chawhmeh ken te kan chhuang lum mek a ni chawhmeh ken chhuang lum arsa fry arsa kan tui dawn lutuk a ni chu a rim chu in hre thei em camera atang pawh han rim kha hriat theih dawn a ni. Chuan he lamah hian aw tian an chaw bel nen kan chhuak mai ni tukin chu kan pui khawp mai chaw bel nen kan chhuak tawp mai a umm hei chu khua rim chu in hre thei em umm bauh bauh sa a ni uisa. Bauh bauh sa. Hma lamah hian Sundar a. Sundar he he tui dawn. Battery an ti ta maw. Battery battery. Battery. Tui. Ngai ang. Na hi ni kang nuam khawp mai a lai kan luh thlak na hi dar thum ah pawh la kang nuam lutuk a ni khi ni khi ti vel a sang khi la awm a nan chaw kan ei tawh dawn e hei naupang ho la cheng nasa mai a nuam a ni naupang tan chuan tui chen hi. Helai mat then zawl lei kai chak suar mai kha ania helai hi a nuam em em mai a ni hi kang tha. A vawt ang tunah rih hi chuan a vawt rih viau tur a ngai ni naupang an nen cheng thei mai mai ni a hit khawp ang hei tia en ai hian a thuk reuh a heng lai te hi zulu te lah heng lai te chuan kan pil ve mai awm ang e tih vel tur a ni Amaherawh chu heng lai hi khawlai dung ang deuh mai ni tawh a sangha leh nungcha hi engmah hmuh tur awm lo heng lai hian tihian lui hi a ruak in a luang ve tawp mai a ni nungcha an awm lo an man ta hneh lutuk chengkawl tak ngial pawhin hmuh tur a awm lo an zi sung sung mai aw tikhian a rem lai lai khan. Hnah kan tha kan ei hmasa dawn mahni chhungkaw ei khawp chauh chauh kha ken tur kan tia a cooker in kan keng mai a chawhun hman pawn tuk inah kan awm lo. Umm keini ho han tikhawm hi ah Pathian khawngaih na zar a zu a ruih theih thil lam te nena chawhchawm lo hi kan nia nuam thin phian mai. Hei huaina kha a ngai hran lo ni keini ah hi chuan hei huaina kan mamawh lem lo. A rim chu a va dik em. Umm mat lui hi a thianghlim a ni tui hi fim tak mai a bawlhhlawh awm lo a chhan chu mat hi a hnar atangin khawthli awm lo hrim hrim kha a ni a chuvang chuan hemi a mawng kan tih zawlpui ah zau chhak lawk kha kan awmna a ni mai a tian thenzawl kai mat lei chhak kha a ni mai a khitah a hnar atang a rawn tawh chuan a rawn chhuk thla hi thlang viau tawh a amaherawhchu helaiah hian a lui hi a la thianghlim em em a inbawrh bawrh nghal theih in a la thianghlim fim kap a ni fim kap mai a ni zo tui thiang sik tui thiang tak tak kha la ni tlat heng lai hian maw. Kan la buai deuh fatu lam na indaih lo deuh a. Ngai lo. Kan mipa hle chu bu. Ei tan ei tan na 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 an lawt a la tan. Ke thi pawh an lawt a la tan e. Helai hianin Puisa ei duh lo ho kha tah hian an ei hrang vel e ni. Tui tawn a. Ruah kan ṭheh mek uisa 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 Ui pum khat meuh kan han talh ve teh reng a, a eitu kan tlem leh siah. A ui zawkin min ei ang tih hlawm tak a ni. Umm eh ke thi chan tanna chu rem lo hle mai. Chhuk zawngin a zu chhuk ei a, a bun chhuak leh zel lo a mawn aw ka ti zawk a ni. Aw hei pawh lungpui ngheng a ei loh chuan ni pawh a ei thei tawh lo. Lungpui nghen a ngai. E sa pawh hem te hi sa pawh hian ei mumal pawn ka hre lo a nuan ei na chip chap ve la aw aw he te hi babuan sundaran sa chhuak leh mek kei chu ka pur der tawh mai a helai hian a lu leh a tui ka khel vel mai mai tawh a ni chuan a lu a lu a awm a ui lu hi tui ka tia awle tikhan dar thum leh a chan ve lo ri ta vawiin nia kan program hman theih te chu kan lo zo leh dawn ta ber mai lunglen thlak hle mai chang ni 25 kum chhung atan keini Thianzaho group Zawlbuk group tena kan hun hman hnuhnung ber ni hnuhnung ber kum thar sanghnih 25 hun kum ni hnuhnung ber chu tikhan hlim takin kan zu hmang tling tla ta a Thenzawl leh a chheh velah chuan helai kan chawihna hmun hma te pawh ah kan ei ah ang anga kalsan mai lo khan fatu ten fel fai takin ah hei kan chawihna hnah leh lo vel te khan seng fel fai leh vek a ni umm tichuan tunah hian ni a tla dawn tlang atang tlang ah hian a pil tep a a pum in a la lang thei a ni tlak rualin mat atang hian kan chhuak leh thei ang tichuan zan lamah inkhawm program hrang hrang te kan nei fel hlawm a chu chu buai lovin kan awm thei dawn a ni chu vawinia kan hun hman. Tawp dan chu lo ni mai tawh loh se.